Zaninah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Kan ngaihthlak tak ang khan zanina kan thupui hi Thiamchanna Kraws tih a ni a. Thuhmahruai han sawi ve deuh pawh ka chak hle na a, amarawh chu ka sawi tam tawh lo vang a. Kan Life Cross Crusade thawhhnihna a hmawr bawktu nih hi a huphurawm hle mai a. Tihian ka mitthla a awm a, inkhel en ni ta ila, keini ho hi team tangrual tak ni ila Cross ngaisangtute hi. Tihian a bul tannaah khan kan striker chhuanvawr Evan H. Zadola ama insawi dan takah MD, MD tih kha in hre lo maithei mitdel tihna mai a nia. In chak takin ball a khalh a, tichuan kan striker dang speaker paliin an thlawp zar zar a, midfield-ah zaithiam rual leh tawngtaina nen tikhan theihtawpin pet goal turin kan inbuatsaih a. Tichuan kei rawngbâwl tu chak lo ber hi ka thianten penalty an hlawh chhuak hlauh a, an ball hun rem sa ah pet tur ang deuh ah ka inngai a, chhuih goal lo palh a hlauhawm mang e tih kha ka rilru awm a ni. Chumi rilru pu chung chuan a goal kan tih theih nan tunlai khawvel mahni inthiam lo ngawih ngawih Kimki tam tak an awmna thinlungah thiamchanna Kraws hi kan pet goal a, hlim leh lawma Kraws dailim hnuaiah thlamuang taka rawn hahchawl ve theihna turin hawi tang teh ang u tih kha kan saw hmasa duh cheu a ni. Pathian thu thianghlim kan inngahna tur thiamchanna Kraws kan sawi tur Inngahna Bible chang hmun thum ami ka rawn chhiar ang a, pakhatnaah chuan kan Crusade Secretary-in pulpit hnungah banner kan tar lo a ti a, pawn lamah lo en chik chuan in lo hmuh ka ring a, tin flyer-ah te media lam atanga lo thlirtute pawh khan in lo hmuh ka ring a, he kan Crusade thawh hnihna thupui inngahna hi rawm bungli chang 25 kha a ni a, i lo ngaithla ang. Isua chu kan sual avangin mantirin a awm a, thiam kan channa turin kaihthawhin a awm bawk a. Rawm bungriat vek chang 33 leh thum li Rawm ziak vek bungriat chang 33 leh thum li i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Pathian mithlante chu tuin nge hek ang? Thiam chantirtu kha Pathian a ni si a, tunge thiam loh chantir ang? Thi a kha Krista Isua chu a ni si a, a ni tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Johana bung thum chang 17. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Lalpan a thu thianghlim malmin sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak. Khawvel khirh leh buai tak karah chanchin tha sawi tur kan thiam channa Lal Isua Kraws chanchin min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian kan zavai hian Isua Kraws mak tak chunga Ropuina lal thi kha thiam chang tei tawh lo te thiam channa a ni tih fiah taka kan hmuh theih nan kan thlarau mit min tih var sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zaninah hian ka sawi hmasak ber duh chu Thiam loh inchantirna khawvelah kan awm a, nupa thiam chan duhin, mahni thiam thu sawiin midang thiam loh chantir tumin inrem thei lo te kan awm thin a. Tin, ram leh ram kan indo a, tunah pawh kan hria a, khawvel ah indopui pathumna a chhuak mai ang tih hlauhawm khawpin Europe ramah indo a awm a, Khawvelah ka thiam zawk. Thiam loh chang nia kan hriat ngei pawhin thiam thu an sawi reng a. A thiam lo a ni, a thiam lo a ni. Ka tawng lo haw lo sela, political party hrang hrang te pawhin kan thiam thu kan sawi mai piah lamah midang thiam lohna han sawi mai te pawh hi kan hreh hran ta lo va. Tiang chuan kan chen hona khawvelah thian leh thian inkarah te pawh a niang. Chutiang ang thiam loh inchantir tawnna khawvelah zaninah hian Kohhran ho hian Pathian Kohhran ten chanchin tha puan chhuah tur kan nei a, chu chu thiam channa kraws a ni. Chu thiam channa kraws puan tur kan neih avang chuan zaninah hian a van lawmawm tak em tih ka rilru ah a awm a ni. Hei tunlai hian khawvel titi a awm a, zaninah pawh hian a then chuan in rilru kap ka ring a, chu chu thiam loh inchantir tumin milar pahnih court-ah an inbei mek a ni. Thla hmasa April thla 2022 April thla atang khan an inbei tawh a, nizan maiah khan defamation trial chu a tawpin ka hria a. Hranghlui deuh pawhin inhriat ka ring a, a changtupa khawvelin a tun an en luai luai a chu. John Christopher Depp a ni a, Johnny Depp tiin an ko mai a, American lemchan thiam hmingthang a ni a, mi thar a ni lova, thusawitu ai hian kum thum laiin a upa nghe nghe a ni. Nupui hmeltha tak a nei a, chu chu Amber Heard a ni a. Engemaw chen an innei a, Amora chu an inthen ta a. An inthen hnuah intihthiam lohna an neih zel avangin tunah hian April thla atang khan kan sawi tak ang khan court-ah thubuai an nei a, TV-ah live streaming an nei a, tichuan an en luai luai a. Zaninah hian khami chanchin khan he thu ka sawi dawn avang hian ka rilru a luah em em a ni. Court-ah an ding a, tunkarah hi chuan thiam chang tur chu a hriat theih maiin ka ring a. Ka ngaihtuah a, thiam chang lo zawk nih kha a va han zahthlak dawn em? Tan lam in nei tih ka hre reng a, ka sawi lo ang. Zaninah hian thiam chang lo chu tun karah result a chhuah chuan judge in thutlukna a puan chuan a zahthlak ngawt ang. A chhan chu ka sawi duh avangin kan en mai mai a, entu an tam em em mai a, an nihna kum kar an insawisak zawng zawng kha Thiam lo zawk tan chuan a zahthlak dawn lutuk a ni. Nizan hmasa ni 27 zirtawp zanah khan a entu tam ber a nih hmelin kan hria a, live streaming a entu zawng zawng kha mak ta duai 22 vaibel chhe hnih leh point pahnih in live streaming kha an en a. Chuan record kha eng emaw zatin an en leh tawh anga, tin court kawt tualah anmahni tantuten an an hual tuau tuau reng bawk a ni. Zaninah hian ka sawi duh chu court-ah thiam chang nih inchuhin tikhan an inbei a ni. Ka sawi duh chu zaninah hian nang leh kei pawh hi tihian khawvel court-ah kan inkhing lo. Kan hma khawvel court-ah kan ding lo a ni maithei. Amaherawh chu Pathian rorelna hmaah kan la ding ve dawn a. Dan hmangin Setanan kan tlin lohna a rawn sawi char char anga chu rorelna ni-ah chuan thiam lo kan chan hlauh chuan hrem hmunah kan tla dawn a ni. A va rapthlak dawn em? Tin chu mai a ni lova ka ngaihtuah zela a zahthlak dan tur kha. Kan sawi tak ang khan Johnny Depp-a te nupa inkhinna chu Vaibel chhe hnih chuangin an en rapthlak kan ti maw? Tunah hian khawvelah tluk leh dingawn Vaibel Vaibel chhia mai ni lovin tluk leh dingawn sarih chuang mipui kan awm a, chu mai ni lovin thi tawh zawng zawng te leh lo la piang leh tur zawng zawng ten lei leh van Pathian hmaah an inlan hunah hian i chanchin sawi turin ka chanchin sawi turin Lal hma ka ding dawn a ni. Chutah chuan thiam loh chan a zahthlak tur zia te, tin kan chanchin kan sawi ngei tur, dawt a sawi theih dawn si lova a bua a buaithlak dan tur leh a rapthlak dan tur te kha zaninah hian kan ngaihtuah ngai em? Chuvang chuan zanina kan sawi tur hi chanchin mawi kan tan damna, chanchin tha kan thiam channa thuchah hi sawi a nuam a ni. Kan inkhawm a rei deuh tawh pawhin inngaihthlaknin ka ring lo. A sawi tuna sawi thiam lo a nih pawhin he chanchin tha hi e misual tan hian a ngaihnawm lutuk a. Chuvang chuan e, in tan beng a thleh ka ring lova, chuvang chuan han tih tawi viau pawh ka tum hran lo, Pathian thu thu erawh ni rawh se. Chumi hunah chuan sawipuitu i mamawh dawn, ukil rawih tur i mamawh dawn, kan thiamchanna Kraws kan sawi tur pawimawh zia a lan theihna turin chuti zawng te chuan lo ngaihtuah teh. I la ringhlel deuh em? Bible hmangin aw, Bible hmangin aw, mihring hian kan hma hun chiang taka sawi theih kan neih awmchhun pahnih chiah a awm a. A dang chu engmah kan hre lo tih hi Bible-in min hrilh. Thuhriltu bung 12, bungkua chang 12 ah mihringin ama hun pawh a hre si lo va, a dik lutuk. Zanin i haw hunah hian eng chanchin in nge lo hmuak che i hre miah lo. Naktukah hian enge i hma a thleng dawn i hre miah lo. Tin, nangmah chungchang mai ni lovin inchhungkua kha a buai dawn em, malsawmna in dawng dawn em, naktuk hi i sawi lawk thei lo. Chu chu thuthlung thuthlung tharah khan Jakoban chiang takin a sawi a, Naktuka enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi a ni. Ka sawi chhunzawm lo ang. Bible hian sawi theih kan nei lo tih a hria, min hrilh. Kan awi em? A dik. Amaherawh chu ka sawi tak ang khan mihringin hmahun sawi theih pahnih chiah kan nei. Chu chu enge? Hebrai bungkua chang 12 ah Mihring tan vawi khat thih ruat a ni. Pawm thei lo kan awm em? Dawt tih a speaker tuna thusawi mek hi rawn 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 cho ngam kan awm em? Zaninah hian tumah kan awm ka ring lo. Thian Kristian ni lo hnam dang nei, thian sakhaw dang be nei kan awm pawhin zawt ro an amen an pawm vek. Kan Bible chuan mihring tan vawi khat thih ruat a ni. Zaninah hian mihring i nih chuan i hma bak a ni, a chiang lutuk. Chuan ka sawi tum tak zawk a chu, chumi lo chu chiang em em mai pakhat a awm leh a, chumi hnuah rorelna a awm ang tih hi ni ta a ni. Chu tak chu, chumi hnuah rorelna a awm ang. Helai phei hi chu ka duhthusama phei chuan bung dang chang dang a ni lova, punctuation dang pawh hi awm lo sela, thawk pawh hi la lovila ka duh. Mihring tan vawikhat thi ruat a ni tih hi kan pawm a nih chuan rorelna hi a awm ngei ngei dawn tih a chian avang hian sawi ran deuh te pawh a tha. Mihring tan vawikhat thi ruat a ni tih a thawk lak te hi ka ui deuh. A chian em avangin mihring tan vawikhat thi ruat a ni, chumi hnuah rorelna a awm ang tih nghal tur. Chu rorelna chu a awm avanga lawm thihna hi a rapthlak kan tih. Dik tak chuan maw, thih hi tawp hlenna ni sela thih hi a hlauhawm hran loh. Rethei leh hmel chhe deuh keini ang tan phei chuan maw hetianga khawvela nun sawi ve reng ai chuan fam darial chan mai kha a pawi miah lo. Amaherawh chu kan tawp hlenna tur a nih loh avangin rorelna lo awm tur hi tukhumin a hria a. Thuhriltu vekin a sawi a, mihring rilruah chuan chatuan a dah bawk a tih hi a awm tlat avangin Kristian a ni em in ni lo emaw mi hausa leh mithiam kan tih pawh hian thih an ngaihtuah hian eng emaw ni hi an tha va a man a, tumahin hei hi an hel nuai ngam lo. Chumi a nih avang chuan rorelna a lo awm dawn a, chu tak a chu thiamchanna kraws tiltu chu a ni. Chuta thiamchan loh chu a hlauhawm ber. Nichina kan sawi tak zawk Johnny Depp a te a kan ti vei ngial a, a. Tunlai nge lar avang khan khatianga thiam chan loh kha chu e, an thiam an chan lo pawn dollar mak ta duai sarih a pe ang tih vel eng emaw ni kha a awm ang a, kha kha a ni mai. Amaherawh chu maw tuna kan sawi tur rorelna hi chu thiam chan loh a hlauhawm dan hi a pawi vawng vawng chatuan a pawi tur a nih avangin Chu chu engtin nge i hriat min ti leh mai thei a, han sawi duh ka neih chu. Eng court nge kan tih chuan Pathian rorelna court a nia. Kan Kohhran thurin chuan chiang takin min hrilh a, thurin number sawmnaah khan ni hnunungah chuan mithi te chu kaihthawin an awm ang a, mi zawng zawng lo chhinchhiah ang, mi zawng zawng Krista rorelna thut phah hma an lang ang a tih tlat avangin Chu mai la ni lo, he dam chhunga an thil tih that leh that lo ang zelin rel sak an nei ang. Chu chu Kohhran thurin chu khawi ami nge in ti mai thei a, Bible ah hian Rome ah chiang em em in Rome bung 14 ah khan mi zawng zawng in mahni chanchin chuti chuan mitin in mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni tih a nih avangin chu rorelna lo thleng tur chu maw a pawimawh em em avangin Thiamchanna Kraws hi a uar thei ang berin kan sawi dawn a ni. Engati nge kan tih chuan hlaphuahtuin Rorelna lo thleng tur ka hlau lawng, thiam chan lawkna ka neih vangin tunge ka Lalpa hma mi hek ang? Tia tunlai tawngin confi deuha chu rorelna chu hma kan hmachhawn theihna turin nang leh kei atan Pathianin a roreltu tur berin thiam channa kraws min rawn tunsak a nih chu. Chu chu zaninah hian i nun innghahna atana i lo la hmang lo a nih chuan maw a pawi lutuk dawn a. Chuvang chuan khawngaih takin biakin pawh ngaihsak lem lo i nih pawhin ka dem hran lo che rian a, amaherawh chu hei hi tunah hian nge ni YouTube lam atanga lo ngaithla te khan, TV a lo ngaithla te khan lo ngaihtuah lul teh a pawimawh lutuk. Hetiang Cross Crusade, he thiam channa Cross Crusade, hetiang ang taka chawisanna Crusade hi a awm zen zen lo a nia. Ka pianna hnu lamah ke pawhin vawi hnih chiah ka la hmang Cross Crusade tih hi. Chuvang chuan chu thiam channa chu i tan leh ka tan a nih zia zaninah hian chanchin ngaihnawm tak Bible in a min hrilh chu kan sawi dawn a ni. A pawimawh em em ziak pakhat chauh kan sawi leh anga chu rorelna chu court sang ber a ni a. Hei kan hria a, tunah chuan magistrate te kan ti a, session judge sei a tam mai tikhan hetah high court te kan nei a, tin supreme court te kan nei a. Khatiang khan thil chi hrang hrang a awm. Amor chu zaninah hian he thu ka sawi dawn a ka rilru a awm chu maw? Thupuan bung 22 chang 12 13 kan chhiar chuan kan Lal Isuan heti hian a rawn puang lawk a ni chu. Ngaite ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zel a pek turin chu rorelna hmaa khawvel hi ka dintir dawn a, Tah chuan ro ka rel dawn a, mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, a ti. Khi lamin he lam atanga inpek tur ni lovin. Chutah a sawinaah chuan pawimawh em em chu kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber kha khan enge entir, a bul leh a tawp tih khan enge entir. A awmzia chu maw? High Court-ah an chak loh chuan Supreme Court-ah appeal leh thei a ni. Zualkona tur a awm. Amaherawh chu zanin a rorelna kan sawi, kan thiamchanna Cross ti hlutu, nakina kan dinpui tur, Cross kan dinpuina tur rorelna hi chu maw? Rorelna tawp khawk a ni tawh a. A court sang zawk a awm tawh lo tih entir nan Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp tiin a sawi a ni. A chhan chu maw, kan Pathian ang Pathian ropui dang an awm tawh lo va, ni leh thla leh arsi te khi a zar a enna nei ve an ni a, he planet bak hi a awm leh i ring deuh a nih pawhin maw, Universe zawng zawng leh engkim siamtu Pathian a ni a, chungnung bera thut phah a thu a nih avangin court sang zawk, rorelna sang zawk dang a awm theih tawh loh avangin chu rorelna hmachhawn tur chuan kan inbuatsaih a ni tih hi a hmasain i hre teh ang. Khaile, ka sawi chak ber, ngaihnawm ka tih ber tunah hian kan zuang lut ang. Engatinge cross kher tih hi? Thiamchanna Aizawl, Thiamchanna Jungkook a ka ti ve ti khan in ngaisang em a then khan. Thiamchanna sum te ti se sumin a lei thin tih a ni lawm ni. Mah enga tinge cross kher tih hi lo ngaihtuah teh. Enga tinge cross kher? Thiamchanna cross danglam zia chu maw a ropui lutuk, kan thupui hi chu a danglam tlat. Cross a lo lan avang hian a danglam tlat. Cross tih hi ka sawi fiah leh phawt ang. A awmzia chu kawkalh tihna a ni, a har lo e. Kawng kan cross kan tih chuan cross a ni mai. Mizo tawng tluka kan hman tawh avangin cross chu hei hi a ni. Danglam bik. Chuvangin lehlin kher a ngai tawh lo. Kan lehlin chuan kan hla a bo a buai zo vek. Aw cross, aw cross an ti, aw kaw kal, aw kaw kal tih te kha ngai anga a buai thlak letling hran tawh lo vang. Kaw kal tih chu maw cross kaw kal chu hei hi a ni. Khawvelah chuan sawi leh lawk ang, tuna khawvelin a buaipuiin nupa inkhingah khan lei lei dan a awm a, lei dan bawh chhe tam lo, a sual lo zawk zawk khan thiam an chang ang. Amaherawh chu maw? Kan thiam channa Kraws ah chuan maw a sual zawk thiam loh chang dan bawhchhia thiam channa hmun a ni tlat mai a, chu chu Kraws a ni. A hemi ka rilru khawih deuh chu hei kan inbuatsaihna ah hian WhatsApp group te kan siam a, hei kan organizing a kan hotu kan hruaitu Reverend Rose hian a rawn post zauh mai a, a ka va han ka rilru va han dek em chu chu. Kraws ah hian tute nge thiam chang tur kan sawi chhawk ang e. Unau duh tak, Kraws, thiam channa kraws ah hian maw Gabriela te, Mikaela te, Vanangel Thianghlim leh Serafim te khian maw thiam channa kraws ah hian chanvo an nei ve lo. Engvang nge? Dan bawhchhiat an nei tlat lo, an fel theh thuh lutuk. Sual an neih ve tlat loh avangin misual thiam channa hmun Kraws ah hian chanvo an nei lo. Zaninah hian min thik deuh ten ka ring thli, min rawn thlir deuh em? Nang leh kei misual, uire chak thin, duam thin, isik thin, mi ngei thin, maw? Sim tum pawh ni la sim hlei thei lo. Amaherawh chu danin a thiam lo a chantir tur chatuan meipui riltram thlarau kham lo boralna chatuan meipui sa a chatuan a boralna a lut tur te dan bawh chhe lo thei lo khawpa misual te tan kan Pa Pathianin a van khawpuia a hmangaihna ang chhunga kan chen theihna turin Kalvari tlanga Kraws thiam loh changtute tana thiam kan channa tur a rawn phun ta a ni. Chu chu a ni Kraws kher, kawkalh kher a nihna chu a buluk zawngin a ni lo zawngin lo la lui tral lo lo in awm ka ring lem lo ka beisei lo va, a mak lutuk. Chuvang alawm piang thar kan han tih te hian e a sual nasa leh sual ina a khalh chul hnep an rawn pian thar hian an hmuhnawm bik na chan thin te. Mi sual thiam channa hmun a nih avang a ni a, sual nei lo tan chutah chuan maw kal ve chi a ni lo va. Thiam channa Kraws hi mi sual ten thiam kan channa atana buatsaih a nih avangin thiam channa Kraws a nih avangin dan bawhchhia ten thiam kan chang dawn a. Chu chuan zaninah hian kan rilru a luah in ka ring a, amaherawh chu court rorelna reng rengah kan ngaihtuah tur chu thiamchanna cross ah khan kan va kal khan kan sualna zawng zawng te kha a bo a, sual nei reng chungin vanramah kan lut dawn tihna erawh a ni miah lo maw? Ka sual rit phur leh lei ninawm hi van ka en in chutah chuan luh ka chak. Van in nuam ah chuan sualna a awm lo, an kona aw chuan lo kal rawh min ti si. Engtin nge kal kawng tur a va vang em? Kan sawi nawn leh teh ang. Ka sual rit tak phur leh lei ninawm hi van khawpui kan thlir a tiraw zanin ah hla te van ram ngaihhla kan han ngaithla a, van khawpui kan thlir a, a chhungah khian luh kan chak a ni. Chu mai ni lovin Pa Pathian hmangaihna eng zam vel a cheng ten lo kal rawh, lo kal rawh tiin nitinin min sawm thin. A aw nem ngai ila, a hmangaihna rawn pan la, rawn pan la tiin min sawm tluk tluk a. Thlarau Thianghlim pawhin chu chu min sawm a ni tih kan hre thin a ni. Amaherawh chu vanin nuam sualna awm loah khian kan kal ngam dawn bawk si lo va. Chu taka chu a ni Kraws pawimawhna chu. Engatinge Kraws ah khan thiamchanna a awm engtin nge a awm theih? Heti hian kan sawi teh ang a, kan Synod Revival bul tantu Rev. LZ Zolawma, hei zanin a Upa K Lalthanzama pawh kan sawi hian a lung a lengin ka ring a, a thusawi a kan tleirawl lai khan a thusawi a rawngbawlna ah hian ka kal ve a, Ka rilru khawih em em entirna Mizo tana rilrem hriatthiam zawng tak hian a sawi a, kan sawi chhawng ang e. Van khawpui kan luh dawnah hian rorelna thut phah hmaah thiam chang thei lo, misual bawlhhlawh, sual sim thei lo te hi kan ding dawn a ni. Tah chuan heti hian a sawi a, van kawt thlerah hian, rorelna hmaah hian misual ro min rel sak dan tur chu heti hian an ti ang a ti. Patla lian pui hi a awm ang a, patla chu kan hria tiro hei, patla chu patla hi i hei thil bukna hi. Hei digital ni lo, tunlai chu kan changkang lutuk tawh a buaithlak a, hetia khaia lehlam lehlam a inbuk tawk tura kha. Tah chuan van kawtthler kan rorelna hmaah chuan Pathianin thuthlung hlui a ta min lo beisei dan zawng zawng kha awt suh ru suh tih zawng zawng kha a lehlamah khan an lo dah hnuk ang a. Tah chuan van khawpui lut turin kan a pat la lehlamah kan chuan a ngai a ni a ti. Kan han chuang dawn ta a leh a huphurh awm em em mai a, dan zawh famkim thei lo, thuthlung hluiah pawh an pass theih loh, an pass zawh loh dan chi hrang hrang zawm tur tam em em mai. Entir nan Lal Isuan an sawi fiah phei chuan an buai thla khawp a, ui re suh tih in hre tawh e an ti a, i ui re tur a ni lo an ti a, ui re lo kha kan han awm deuh hman a ni. Amaherawhchu a awm hman rei thei miah loh. Lal Isuan an sawi fiah tak tak chuan maw, tu pawh mi ngaih chak a mi a melh chuan a ui re ni e. Ni khatah te hian kan va han re hnem, TV en fuh loh phei chuan re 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 vawi tam tak a rap thlak lutuk. Tualthat suh tiin hre tawh e an tih te a thusawm pekah tualthat suh a awm a, tualthat suh ni e, tualthat lo len hian kan han leng vel a. Amaherawh chu kan Lal Isuan an sawi fiah tak tak chuan e, a pawi lutuk. Tualthat suh tiin hre tawh e, tu pawhin ka ka hrilh a cheu, tu pawhin a unau a huat chuan tual a that a ni. Maw, kan tualthah te hi e, a tak takin khi lamah hian rawn tang khian rawn lan tir se a rap thla lutuk. Hmelma chauh te chu a pa a chang chuan mahni pa te ngei ngei pawhin kit mawlh mawlh mai a ni. Chutiang rilru chhe pu chu kan nia. Sualna awm lo van khawpuiah khian e luhpui chi hi ni dawn lo va, chuvang chuan a lawm. Ani chuan kan natna te phurin kan khawlohna te pawh a phur ngei a tih kha amah Rev. Elza Zolawma thusawi chu kan sawi chhunzawm ang e. Chutia huphur em em a kan din lai chuan Thiamchanna Kraws ringtu, Thiamchanna Kraws daihlim a cheng thin. Thiamchanna Kraws a, tuna thiamchanna ka tih vak vang kha chuan Pu Zolawma chuan a sawi chiah lo ania, i kan kan uar deuh a nih chu. Thiamchanna Kraws thisen kai kha Lal Isuan a hmuh hian a Pa Pathian hmaah min sawisak lo thei ta lo va. Kan dam laia tu pawh mite hma mi ṭan chu ka pa vana mi hmaah ka ṭan ve ang. Mite hma mi phat chu ka pa vana mi hmaah ka phat ve ang. Kan tlin loh ang anga Lalpa hrehawm deuh mah se i kraws kawng hi ka zawh ve ang ti a thiamchanna kraws lo pu hram hram tu te kha kan tlin lohna ang anga Lal hmaa kan din hunah hian kan Lal Isua hian e Ka thu lo sawi kha ka ti hlawhtling ngei ang, ka fa ti khan thlamuangin lo awm rawh, huphur reng reng suh, kei hian sualna ka nei hleinem, i nangman i lal atan min thlang a, thiamchanna kraws a i tana ka tuarna kha i rin a mi zui avangin i aiah kan thu ange a ti a, Tichuan, kei Zolawma aiah hian sualna nei lo Krista chu dan buk kang turin a han thu ta a. Tichuan, dan ka zawm theih loh zawng zawng chu mi famkim Krista chuan a bu kang ta a. Tichuan, chatuan van khawpuiah ka lawi lut dawn a ni. Vanram ticket chu ka nei ta a ni, a ti. A va han dik em? Maw? Mi famkim lo, rilru tha lo pu thin ngur than tluanga hi hetia hminga speaker te nia rawnga bawl mek lai pawh hian van khawpui lut tur leh Pathian ropuina hma ding tur hian tlinna reng reng ka nei lo. Amaherawh chu ka sual thawina atana inpe, ka sual kalpuitu Krista ka thiamchanna tur atana kraws a inpe a zarah khan van khawpui khi kan lut dawn a ni. Chu chu zaninah hian thiamchanna kraws ti hlutu a ni a, chu chu a lawm. Kan hming hnaisai lo maw? Tun hunah hian i hming kha a hnaisai tawh lo vem? Miten a mi hur an ti che em? Damdawi a zuar thin an ti che em? Ni e, khawvel court chuan thiam lo a chantir ngei dawn che. Vanram i thlen dawnah pawh hnawk i ti ngei ang. Tunah hian a then phei chu a mo sual, a fapa sual, A ti a, miten a an en dawng kan zingah chumi avanga mahni pawh thiam in chantir zo tawh lo, nun kim ki rawn dak chhuak thei tawh lo te nawm em? Aw unau duh tak, i thiam channa kraws hi rawn thlir teh. Chutah chuan i Lalpa ngei hi i thiam channa turin nangmah nghakin ban a lo phar ang a, chu ngei chu maw nungin i va hmu anga a tih tak kha a ni. Aw ka thlarau chu tlangah chuan kan thiam channa Kraws ah chuan chu Kalvari tlang a tir zana Pu Zadawla kal tlanga Kraws i thlir ang Kalvari tlang i thlir ang u chutah chuan kan thiam channa chu nungin kan va hmu ang a chumi chuan inchhir a kun ngawih ngawih te nung tlak lo ni a inhria a hmangaitu nei lo ni a inhria a nung tlak lo ni a inhria a kimki ngawih ngawih te tan i thiam chan zia lo hriat tir che ang a Van i thlen hma pawhin khawvelah hian hmel eng, i hmel eng chu khawvelah a lo lang chhuak ang a. Lalpa rawngbâwl turin, Kraws pu turin, a hnung zui turin, misual chhandamte zingah, a kohhran hovah mifel chhandam ka ti lo a ni, misual chhandamte zingah misual nia inhre thin kha thiam changin, hlim takin Krista hnung zui turin i rawn inpe ve dawn lawm ni? Chuvang chuan a lawm hla phuahtuin, Ka hming hnai Sailo pa hma Isuan a ṭan ang a, Van Jerusalem ah khian awmna min siam sak ang an ti. Kan hming hnai Sailo hi kan lal duhawm hian min zahpui dawn lo avangin, pa hma min ṭan sak dawn avangin zanin aṭang hian i ṭhut hmun aṭang khan lo zuang chhuak la, lo harh chhuak la, kim ki mai lovin i thiam loh zia kha ni e, Pathian pawn a hmu reng, nang pawhin i inhre reng. I chhungte pawhin an hmu reng. Amaherawhchu, nang leh kei khawvel mi zawng zawng te thiam channa tur atan hlim taka kan awm ve theihna turin i tan leh ka tan Lalpain Kalvari tlangah i sualna a phur a, Kraws-ah thiam channa Kraws chu a rawn phun sak ta che a ni. Chu chu zaninah hian kan thlir chuan chutah chuan damna, lungawina, chhandamna kan hmu ngei dawn a ni. Zaninah hian hei hi sawi ka duh, chu thiamchanna cross chu tunah hian a la ding reng a ni, a la pangngai reng a ni. Thiamchang lo te tan tunah hian tun dinin a la awm reng a ni. A fiah theihna turin ti hian i mitthla lo lantir teh le. A ding lama khenbeh hnenah khan thiam channa tur atan chance hun a awm tawh lo. Kan Lal Isua ding lama an khenbeh kha in tan helam hi ding lam a ni tiin kan phar ang e. A ding lama an khenbeh tan khan maw Min rawn pui teh u tia thiam thusawiina hun a awm tawh lo, tlai hle tawhin a inhria ang. Amaherawh chu unau duh tak entin nge a piah lama vei lama miin entin nge rawn tih kha intidam la, keini pawh min tidam ta che tih zawt zawt laiin a ding lama mi chuan entin nge tih kha e khai Angkhat rengin kan sual ang angin ani pawh an hrem hi, min hrem hi. Chutah a thusawi chu enge ni? Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che. Ngaihtuah rawh, ni e, sawina hun rei a awm lo va, ka sawi rei dawn lo. Court a a thiam thusawiina turin hun a intel a thi tep tawh, a thi tep tawh. Amaherawh chu a ding lama an khen beh khan A bula Isua Krista Kraws, thiamchanna Kraws ding avangin van khawpuiah a lut dawn. Pathian khawngaihna azara van khawpui kan lut ngei anga a ding lama an khen beh kha kut thing mai va chibai hi ka tum a ni. Amah khan Krista Kraws, kan thiamchanna Kraws hi a chiang em mai. I duh tawk leh ang. Pakhat leh chauh mipa kan sawi a, hmeichhia kan sawi ve lawk. Jerusalem-ah mi fel rualin misual sawisak hlum tumin tiang nen an rawn um ṭawk ṭawk a. Mipa ngal chak pawh a ni lo lehnghal, hmeichhe awm nem em em mai. Diriam taka inthiam lohna nei miah lova an sakhaw danin permit a pek thlap. Lung a den hlum ngei ngei tumin tunge? Uirenu kha mawle an rawn um ṭawk ṭawk mai a, chutah an man ta a. An man mai ni lovin Lal Isua bulah an rawn hruai ta hlauh mai kha a va han pawimawh em. Isua hnenah an rawn hruai a, a tan thiam thusawi tur a awm lo, thiam chang lo tih hi a inhre ngawih ngawih a, a lem te in en ṭhinin ka ring a. Tin, film ah te pawh kan hmu ṭhin a, thiam chang lo tih hi a inhre ngawih ngawih. Chutah chuan enge lo thleng ta? Lal Isua hnenah, Nangin eng ngei tin ngei tih dawn? Kan danah chuan Mosia danah lung a den hlum tur a ni. A va buaithlak em! Thiam thusawi tur reng reng a nei lo, tin thiam thusawiin a hman pawh a awm tawh bawk lo. Amaherawh chu kha nu khan eng nge ni ang hlawh? Zaninah hian ka rilru khawih em em hei theologian rual an awm a, an hrilhfiahna te min hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang. Amaherawh chu kei chuan ka hmu zo lo va, tin hmuh zawh lovin a awm dawn te pawh niin ka ring a. Chutah chuan enge Lal Isuan a tih? Bible in a sawi chip chiar lo na a, Thiam thusawi tur nei lo, thiam chan reng rengin beisei tawh lo, uire nu hmuh tur kha a nih ka ring a, a kut zungin leiah thil a zu ziak a. Kha thil ziah tak kha a ni. Ziaktu hmingthang Philippian si te pawn khawngaihna chungchang an sawi a, an hriat chak chu. Enge Isua khan a kut zungah a ziah tih kha khawvelah tumahin an hre thei tawh si lo va. A then chuan thusawm pek a ziak a ni ang te an ti. Amaherawh chu unau duh tak zaninah hian ka rin dan sawi ka duh lo ring vel a ka duh nghe nghe. Misual thi tur an khen beh kha chuan Kraws kha a hmu chiang em em tawh a. Kha Kraws, thiamchanna Kraws kha a bulah a din tawh avang khan a chiang. Amaherawh chu i renu tan khan e Kraws tun din a la ni si lo va. Mahse ka rin danin van khawpuiah pawh he uirenu hi hmuh ngei a zawh ka duh em em chu ka chak em em. Bible a ngawih tlat si a chu nia ka rin chu hei hi a ni. Hmeichhia an ti a, a ni den lum chakin mipuiin lung an lung an tin lungin an tin fur tawh mai si a, thi tur thiam thusawi tur reng reng a nei tawh la, Isua tan pawh chhan ngaihna a awm tawh lo. A chhan chu maw? Mosia danah Bible in uire chu denlum tur a ti bawk si, amaherawh chu thiam chan tir a kal a ngai bawk si a, chutah chuan enge lo thleng ang tih ka rin dan chuan Lal Isua khan hmeichhe mithmuah khan vutah khan Bible in a sawi lan loh ka rin a chu Cross, thiam channa Cross hi a zia ka ring a ni. Tundinin a takin la awm lo mahse, uire nu, thiam thusawi tur nei lo tan khan Kraws hi a ziah kei chuan ka ring. In duh leh ring ula, in duh lo leh ring ulu in thu thu chu a ni. Amaherawh chu van khawpuiah uire nu kha kan hmuh ka ring a, kan zawt ang a, a sawi ka ring, a chhan chu maw? Hmeichhia lungngai suh, tunah hian maw Mosia danah in sakhaw dan leh ka rawn ka rawn pian ka nge ni ka rawn pian na sakhaw danah hian Chhan theihna reng reng i awm lo. A mawrawh chu ka hma lawkah hian Kraws ka pu dawn a maw? Misual thiam thusawi tur reng reng nei lo tan ka thisen hi a luang dawn a, chu Kraws chu tihian ka lo hrilh lawk ang che. He Kraws dan hian kei pawhin thiam lo ka chantir lo a che, kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh. Hallelujah. Chu Kraws chu zaninah hian unau duh tak ni e, Uire nu pawh khan maw Kalvari tlanga Isua khen bel a nih loh avang khan a tan a hla lutuk a hmu lo ni maithei. Amaherawh chu uire nu khan a dampui. Tunah hian a tak takin hetia a lem kan tar te le mai lo hi chu Isua thisen kha a takin i hmu lo a ni maithei. Amaherawh chu rinna in thlir la, i damna, i thiamchanna Kraws-ah hian tumaiin an dem nawn thei tawh loh, thiam loh an chantir theih loh tawh lohna tur chein Engkim chunga roreltu, Alpha leh Omega, a hmasar ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp, Pathian chungnung bera khan a Fapa Isua Kraws kal tlangin nang drug addict kha, ruihhlo zuar thin kha, mi hur thin kha, corrupt thin kha, rukru thin kha, mualpho thin kha, sual sim thei lo kha, Kim ki tawh suh, lo harh la, i thiamchanna Kraws hi Bible-ah thuneitu, thuneitu sang ber Pathian engkim ti theiin i thiamchanna thu a puansak che, lo dam tawh la. Tun atang chuan ama hniak hnung zuia ama tana thiamchang i nihna chanchin tha puang turin, mite hnena hril chhawng turin zaninah hian ke rawn pen chhuak ve la ka va ti em? A tawp. Lamah heti hian kan sawi teh ang, Engtin nge tuin nge min hek ang? Engtin nge hekna chu a lo kal ang? Hei hi sawi lawk ka duh, tunah pawh khan maw harsatna nei in awm, inkhawm pawh inkhawm thei lo, he Life Cross Crusade lo ngaithla i awm reng kha maw? Setana ni thiam lohna hriattir char char che a, anxiety an ti ami, depression an ti ami, Doctor te i pan a i tuangin dam thei lo a ni mai thei. Pathian khawina avangin hei lo dampui la ka va ti em? Chu chu hei hi a ni. Setana chuan a hek reng dawn che. A hek reng dawn che. Tin nakinah rorelna nia khawvel zawng zawng a hma kan kun hunah pawh hian Kei ngei pawh hi maw Lalphut phah hma ka din hunah hian Setana chuan Ngurthantluanga kha mite a i sik thin thil tha lo tam tak a tih a rawn ti zut zut dawn a ni court-ah. Amaherawhchu chutah chuan ka ukil a rawn ka bawl ka ukil ka Lalpa ka Lal Isua hi ka bulah a rawn ding dawn a. Chutah chuan maw Setana a rawn paih thlak thak na tur chu a court tawngkam ka hre chiah lo, evidence an ti ve em ka hre lo, lawyer ka ni lova. Tunah hian maw court a pawimawh em em chu kan thiam thusawina atan hian evidence a pawimawh a ni. Zaninah hian chu taka chuan i sawi uar ka duh a ni, ka duh ni. Tu pawhin maw Misual pa rawn ti leh thin rawh se. Misual nu tiin rawn i thiam lohna leh i mualpho tawh thinna kha a rawn sawi leh a nih pawhin maw heti hian lo chhang ang che, thiam ka chang tawh teh ngawt a che i la sual reng kha tih ni maithei. Evidence, keimah hian evidence a awm. Setana hnenah hian kan thiam channa tur chu maw chu evidence chu maw ka sualna nge i sualna ngei kha a tak taka Hrem a nihna proof na tih thih a nihna cross ah hian Pa Pathian khian evidence a hmu dawn a, nang leh kei avanga Lal Isua Krista kuta thir khenna te kha evidence show in a awm ang a, chutah chuan court in van rorelna in Krista thisen avangin thiam min chantir dawn a ni. Chu chu zaninah hian a pawimawh em em a ni tih hi awle. A tawp nan thiamchanna cross zar zo tur chuan tlawm a ngai tih hi tawi te kan sawi teh ang. Thiamchanna cross kan sawi a, a zar zo lo kan awm palh ang tih hlau e awm em mai. Thiamchanna cross zar zo tur chuan tlawm a ngai. Chu chu ka sawi lawk duh. Tuikhur chu chawi a ngai. Damdawi in chu pan a ngai. Free clinic man chawina tur awm man chawi tur awm miah lo mah se pan a ngai. Thiam kan channa lehkha chu lak a ngai. Tihian Ohio tan inchhunga chanchin ngaihnawm tak kan sawi ange. An Governor in a tlawh tumin an ram danin a phalsak angin misual thiam loh chang tawh thiam chantirna lehkha a thuneihna in a phawrh chhuak a, thu a sawi a. Chuta a thusawi zawhah chuan vawiinah hian he State Governor ka nih angin kan ram danin min phalsak angin misual pakhat thiam loh chang pakhat thiam chantirna lehkha ka pe duh a ni inti thei takin ti tha inti takin an puang a ni. An lo ngaithla thup mai a, nih an chak hle. Tah chuan a rawn puang ta a, a kawr atang chuan lehkha a rawn phawrh a. Fiah tak hian tihsual hlau em em uluk tak hian Reuben Johnson a awm em? Mahse tuman an chhang lo. A vawi hnih nan Reuben Johnson a awm em? Tuman la rawn ding lo. An chaplain pastor a mangang ta. A vawi thumna tan an puang leh a. Chuti pawh chuan rawn ding an awm rih loh avang khan pastor a phe ta sek mai a. Tlar hnung bera dam chhung tang tura convict tawh Reuben Johnson chu a lo kun reng chu a va sawi harh a, Reuben, Reuben, i hming an sawi chu i hre nang e. Ani rawn inthing harh a, chutih lai tak chuan Governor in Reuben Johnson a awm chuan lo kal sela, Jail atang hian a zalen a, a sualna a tan na lakah khan thiam changin a chhuak thei tih lehkha hi ka lo pe ang e. Hlim hmel pawh la pu chuang lo a rawn kal chhur chhur a, bawr chhawr takin engmah khawvelah thlanghlelh a neih tawh loh vang a ni. Tah chuan hlim hmel pawh la pu lo reng reng. Tah chuan lehkha chu a rawn la a, Reuben Johnson-a hnenah chuan Governor-in a lo pe ta. Chu pa chuan an thlir vung vung a. Mak deuhin nakinah chuan a hmelah hlim hmel a lo eng tan. Chu mai ni lovin lawm avangin a biangah mittui rawn luang tan ta a ni. Chutah mipui lam a rawn hawi chhuak ta a le. Heti hian ban a phar ta a, Reuben Johnson a zalen ta! Reuben Johnson a zalen ta! A zuang ta vak vak mai a hlimin zalenin thiam changin chu zel chu a chhuahsan ta a. Chanchinbu miten an lo nghak a. Chutah chuan zawhna an zawh tam ber chu engatinge Reuben Johnson Governor ina a hming i hming a puan lai khan i ngawih reng an tia. Ka sual lutuk a e kei chu damchhung tang tur hian ka inngai hmiah tawh a. Ka hmingpui Reuben Johnson dang an awm ang tih ka rin tlat avangin kha ngaihdamna leh kha thiamchanna leh kha kha ka tan hian a ni ve ka ring lo a ni a ti. Amaherawh chu Pastor in min rawn sawi harh a, nangmah kal rawh kal rawh a tih pawh khan ka la ring chuang lo. Amaherawh chu lehkha kan hmu a, ka pa hming leh ka address dik tak kan chhiar a, keimahni tih ka hriat khan lawm avangin ka zuang lo thei lo a ni a ti. Unau duh tak he Life Cross kal tlang a maw? Thiam chantirna lehkha kan rawn ken hi i tan a ni, i tan a ni tih hi zaninah hian a free in zaninah hian thiam channa lehkha kan rawn keng e. Ka ta ni tiin lawm takin he thiam channa cross hi Krista hnena cross ka thiam channa Tiin zaninah hian phatsan lovin ralthuama hmangin sual Satan ral hnenan ka hmang dawn a ni tiin i rawn zuang chhuak thei em? Chutiang tur chuan thlirtu duh tak te pawh i awm hmunah khan lo inbuatsaih ang che. A tlip nan hei te chauh hi. He ngaihdamna hi thiamchanna cross hi a free a ni. Kan ukil rawih Lal Isuan min sawisak dawn tih hi a free a ni. Amaherawh chu maw lawm thusawina pek ve chu a mawi ang. Kan lawm thusawina tur chu hei hi a ni, sim mai hi. Lawmman Pathian ina kan pek tur dang hi a phut vak lo. Amaherawh chu Pathian hian a lak loh theih loh chu kan laka tlawm ngai te hian lawmman kan pek dawn pawhin an duh lo thin. Amaherawh chu maw kan Pathian hian kan tana ukil ni tura Lal Isuan a inpekna zawng zawng hi a free vek a ni. Maw, man dang beisei lovin ka tlan cheu a ni a tih hian kan lawm thusawiin atana a dawn duh em em, a dawn phal loh miah lo a awm a, chu chu simna a ni. Chu simna avang chuan van khawpui khi Pathian thinlung hi a nghing dawt dawt thin. Chuvang chuan Kohhran ho pawh an nghin theihna turin he i thiam thusawina, i thiam chantirna lehkha hi rawn la la, sima thiam channa Kraws, Lal Isua Krista thisena inchiah tura lo kal turin Pathian hmingin ka sawm a che. Chatuan boralna chang tur hringfate tan thiam channa Kraws a va ropui em! Krista hnehna Kraws chu kan thiam channa a ni si a. Kan chhandamna Kraws hi chawi sang turin ke rawn pen la. Keini ho kan vai hian thiam channa Kraws a taka changtu te pawh hian phatsan lovin ralthuamah hmangin sual Satan hneh nan i hmang zel ang u. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se.